le ka thon thu soi lo ngai thatu te chi bai le ve kule ka jitlang lu tuka ka o chan ba ka nar ping em mai boka ngai thla ka lo shom dewani po in khonga in min lo she thiam sha turin karun ngen pasa chewani e ma lai hian khoba khata chuan me cheno pang pahni elai le che ni ti hi an oma an pati chuan chian dun hi in ko ngei tak mai hi ni in ni kha chu an wa vel na lama chuan bel danglam tak mai hi an char ta hlau maya chu bel naran mai ni lovin magic thil ti the na danglam tak mai hi alo nei le nga la chu bel chuan bu hop tui em mai chu asiam chuak char thei ani elai le jeini te chuan chu an bel thil ti thei tak mai chu an mang changkai ta hle maya an mani in an du to ka ani mai ba ka chuan an khwami ti ne na po chuan an bu hop chu an sem ve thin ani jeini le elai chuan an magic bel chu ko thler lu lai taka chuan dokana an hunga chu bu hop tui tak mai chu ele chakin mi tam tak chu chulai muna chuan an lo pung khoma jeini le elai chuan an magic bel chu an han dom du na bu hop tui tak mai lo chwa te le ro le bu hop tui tak mai min pe le ro ti in thu an han cham ta a chu ve le chuan magic bel a chuan bu hop tui nai em mai chu alo om le ta treu mai ni engma an polpo ni lo le an mani tho ha po ngai mi alawa chu tia bu hop tui tak mai magic bel in alo siam chuak char zel mai chu jeini le elai chuan makan ti in an hlim dun hle a mi te ne na chuan ain do te in bu hop chu an lo swa le thlia mai thin ani a mai ro chu ni kha chu magic bela bu hop tui nai tak mai so hlua mai chu thok le khata chuan arun kang ta thut maya chu an han mo chuan elai le jeini chuan makan ti in chu thil chuan a thong hle maya magic bel chu an pani chuan han dom dun le in magic bel te reute bu hop tui tak mai min lo chum sak le ro le ti in an pani chuan thu an han cham dun le ta a ma che hemi tum hi chuan mak deuh mai in magic bel chuan bu hop reng aron siam chuak talawa are in are ta vong maya elai le jeini chuan mak anti mawang chuan a chung te chu an han bi le ringot thina ma che an han ngai tuang yal po chuan a chan tu ro mang reng chu an she chuak thei si lawani chu ti lai chuan an bu hop chu e tuma ngak lel taka lo ngak mek tu te mi tam tak te po chuan mak ti in an lo en thap loma enga ti nge a thil dik lo aw mem ni ti in an lo zota jeini le elai chuan atira chuan chan mai ngai na an shelawa an han ngoi dun deuh wang nuwa chuan jeini chuan an ne na chuan min lo shi thiam lok te u thileng kim hi re lo tia a thale vek mayang tuna hian bel hi a kholam thila chian lo na ne ani bel hle mai re lo tia a that le wat ka be se ti in a soi tangot maya elai chuan jeini te na chuan jein eng thung e moi soi tak mai le eng tin nge khola chiang lo ti te ni i soi the juk kholam thila ni lo hi magic bel ani hi alo ti a voi tam tak an thu cham thin chu an han cham nu le nuwa po engma omzia anei thei tak loma wang chuan lungai le beidong takin anin lama magic bel chu keng chungin an ho dun ta ni in an thlen nuwa chuan magic bel chu dokana chuan an da a an pani chuan ti dan tur ngai thoi in an han ngoi dun wanga ma che engma ngai tua chua chu an nei chuang lem lova magic bel chu alo that le hlau be se in elai chuan thir fian te hian a khong maya
Jane chuan ane na chuan ila eng thil nge moi ti le hei hi zo te ni lovin bel ani hi khatia ikhon awang khan a that pha chuang lawang alo ti a elai chuan nangma thiam lawanin ka hria Jane bu hop magic belina min siam sak nun ber tum khan in ti thu nei tak mai le in ti lal mel em in ilo tong vel ani kha ti in alo soi ve thunga Jane chuan ma che hei hi nau te ni lovin magic bel ani lum ka ngai ve dan chuan tia a han soi lai chuan magic bel atang chuan thom engemaw hi aron chuak ta a Jane chuan makti taka magic bel chung chu zukbi chungin engthil nge ni a han ti a elai chuan engthilemu kan hne na hian soidu ne ni nge ka ring a hne na hian ngai dam dil turin min du pawh ni mai the ni alo ti ve le a chutia ela in a han soi ta ka chuan Jane chuan magic bel chu akuda wan chungin kalau in ti thu em awang le thu pe taka kalau tong khum che wang khan khonga in min ngai dam sha mang che ti in ngai dam a han dil tangot maya elai po chuan ni e tuna chuan ilaka a fel to ngotang kalau hau to lom ti in alo soi ve le ngala amai ro chu chumi nuwa po chuan magic bel chuan na thuk lawa alangoi char ringa wang chuan an thian don chuan ti ngai na an hre talawa mi tu emo min champui tu tur kan chon mai a tha in ka hria ti in an ngai dan te an soi du na ti chuan an magic bel chu thataka an khai fel nuwa chuan champui na chong turin an kal chuang dun ta ni an bel chu bel naran ni lovin magic bel ani wang chuan chu an har san na to me ka po chuan an mani champui the tu tur chu ejam noi makle dangdai tak maya chuan a om nge an ringa chumilam chu an panding ta ngala churam noi chu an hanlu nu re lo te a chuan an ma chuan doi thiam pitar ni om tak mai hi aronin lanta a eheu bu hop unau te in ni mo engei lo ti don ti in alo zota chutia an mani alo hringhal chat mai chu an unau chuan mak an ti dun ta hle maya elai chuan chu pitar hne na chuan engtin nge min lo hria sa the chu ti in alo zot let ve thunga chu pitar chu an magic bel pe tu chu ani ti reng an la shelawani pitar te chuan an te na chuan a chan chu in bu ho ba wang khan in lar em awangin kepo nangmani she tu le nangmani ral khata changa lo du em tu cheu ka ni lum chuan tuna khan inum dana jang khan thil fel lo engemo omani mel hle mai har san na le buani te in to ka ni lo mo ti in alo zot ve le a Jane chuan o ni e har satna kan to ka lum kan magic bel khan na eng ma thuk thei to lawani ti that le tuma kan thei to kan chwa chung le kan thiam thil chi sang te kan ti nuwa po omzia eng ma anei thei to si lawani ti in alo changa pitar te chuan o animo ke ma na chan chu ka hria lum thil engemaw mamo le ngai ane tin ni chu ti in alo hrila elai chuan makti le angai na shelo zet mai hian engthil mo ngai anga engei soyom zia chu ti in alo zot wata pitar te chuan rang ka chak bu fang pakhat hi ron tilangin he thil hi ngai mu le he rang ka chak bu fang tel lo hi chuan magic bel chuan na a thok thei to lawani chu ti in alo hrila Jane chuan ani mo awan thawe ani le min lo pe the angem ti in alo dil ngal wata pitar te chuan nilo ve hei hi chu ama shwai le entir na mai chaw ani lom nangma ni nge in zon chwa ve angai don ani ti in alo changa elai chuan
ole acha e chu tiang chuan kan ti ngei bokang rang ka chak bu fang chu ram hnuai pir ril taka mun biru le mu har sat em na hmuna aum nge yang chu ti ru ti in alo zota pitar te chuan a har sa anilawa ma chi a hlom em jok don ani rang ka chak bu fang thuru ka umna ram hnuai mak le dangdai tak mai chuan a chunga lu te chu en chin na alo nei thina chu wang chuan phim khur tak le ti chuan nei lovin inkal don ani a ti in alo shil le a chu tiang thil te a soi zo hnuwa chuan chu pitar te chu chulai hmuna chang chuan choble chilin a in ti mo ta daya elai le cheni po chuan rang ka chak bu fang chu mu nge tumin chulai hmun chu an chua san le ta ni an kalna tur kong ko mu tu turata na me ban ken chu en pa zel chung chuan ram hnuaya chuan an kal zela mun pakhat an va thlen chuan chulai hmuna thileng kim mai chuan mit ala em veka pa te chu rang ka chak rong ni in an lo eng tle sep maya elai chuan moi ti em awang chuan pa bula te chuan vadingin a han khoi chin vela jeni chuan lo khapin ela eng thil nge moi ti le helai hmuna thil te hi i du kha khoi ngot mai te chu utoka te i chan pha dai mai turania ti in alo shila elai ero chu alo hlau thong ve lem lawa jeni ne na chuan jen hadam ti pa mai ni hi engtin nge pa hian utoka te min chan tir the te lu lang ni i ho mai i hlau thong ma the lu tu ti in alo changa jeni chuan amep ken chu han en le in rang ka chak bu fang omna thleng tur chuan lui pakhat kan angai don ani hi chuan chu min hnuwa chuan velama pengin thingkung lian em mai nui mel pu ang tak mai kan vak mu lenga tia soi mek lai chuan elai chuan a thu sei chu angai ven lawani ti hria tak mai hian a chunglam chu a han ko ka enti khi ta khi vaki tong thei ka mu nia alo ti a jeni po chuan a unau noi elai thu sei chu ngai sang bik vak lem lo chuan mep chu en chungin an kal zel na tur te chu alo en vele zela chu ti lai chuan vaki chu an bula chuan lo thluk niamin an hne na chuan an kalna tur chung changa chuan ama chu an ta na tangkai tur thu te aron soita a jeni chuan rang tak mai hian rang ka chak bu fang omna hmun chu nang man min hril the angem ti in alo zota vaki chuan an hne na chuan rang ka chak bu fang omna hmun chu shilin amai ro chu chulai hmun chu an thlen theina tur atan chuan azo na khir tak mai te chu an chan dik phot angai tur thu te alo shila vaki thu soi an han ria chuan jeni le elai chu makti takin an hanin en dun he ho a jeni chuan vaki ne na chuan ole a thalom te reng mai izona khir te chu kan lo chang don ania alo ti a vaki chuan ole tuna ka thu soi tur hi ngun tak le uluk em in lo ngai thladon ania nun na ka nei lawa ma che ka thi theya ka tholawa ma che ka tho khwai tir thei thung che ni chuan tunge ka ni le han soi te u ti in azota a jeni le elai chu hanin enin vaki ina zo na apek chu a chana tur chu uluk in an han ngai twa dun ta wanga rei vak lawa chuan elai chuan aron ngai twa chuak ta a nun na nei lo ma che thi thei bok si thongai lo ma che mi te tho hwai siam thei bok si chu i bati ni chu bati ni chiang ani ti in chu na chu a chang ta a vaki chuan ole in chang dike tuna chuan ka zo na in chan dik ta ka wangin in kalna tur kong chu ka ko mu don chewania
Zulaya pangpar pol eng sep sep te omna zona zel chun kal ula chuan pangpar pol te chun ram hnuaia phul omna hmun chu an hruai thleng dawn chewani du sakna ka hlana cheu thian huai sen tak tak te u chuanin thil pakhat le chulai hmun in kalna tura chuan buaina le har sanna in to lo na turin fim khur hle ang cheu tia choin chulai hmun atang chuan a thlok son tangalani ti chuan jeini le elai chuan vaki ina a hrilang chuan pangpar pol eng phet phet mai chu an zui ta a hun engemaw chen ha angkal hnuwa chuan nimbukan rang chuan thawm engemaw hi alo chuak le thina anmani chu lo zui rutu mi tu emaw an omani an ring ta a ril runwam lo deuh taka anom lai chuan an bula chuan ran nung tereuh te mai hling zum tak tak mai nei hi arun kal chuaka an hnena chuan me phi arun entir ta a jeini le elai chuan a hnena chuan lum thu an soi hnu in malampan chuan an kal chhun zum le ta zela hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan an hma chuan feiri tereuh te te mai hi an ronin lan ve le ta a an ni chuan an kalna tur kong chu lo dangin an du ang taka an lam thei ani lo chuan chulai hmun chu kalbel tir an rem ti dawn lo thu te an lo soya lam chu anuam ti zong le thiam zong tak mai ani wang chuan elai chuan alo hre vak lova jeini ro chuan alo huphur em mai thunga feiri te chuan an hma chuan an lam na tur hmun chu an han bua sai sak ta a an mani chu han lam phacha in an lam da nang le moi takalam ve turin jeini le elai chu an shela ko ma sak zo kani wang chuan jeini chu huphur le she em mai chuan lam na tur hmun an siama chuan pen lutin a thiamang tuk chuan a han lama ma che a zeilo em awang chuan a thluta thlor maya elai chuan alo ni bok boka ti chuan ama chu lam na hmuna chuan pen lut vele in thiam tak mai in a han lam ta a alam thiam em awang chuan feiri te chu an lo lung oya ti chuan chulai hmun chu an paltlang an lo rem ti sak ta ni an zin kong chu zo chhun zum le zelin malam chu an pan le ta zela hun engemaw chen an kal le hnuwa chuan thingkung phen atanga o lo chuak vele in e heu tu te nge ni le thil hla om le chawna chi sang sang te ma chhon tura helai hmuna lo kal hi in ni te ro u o le ha tha e ha takin in ron lam zo chia ni ti ka hria a tuna ve thung chuan kema nen in fiam na engemaw kan ti vele thung don ani ti in an hnena chuan alo soya jeini chuan ole tha e chawna dang le buk mu min han rin tir chin te thil min ti tir tum chu zo na khir tak tak min zo itumani ti ru ti in arin dan te alo soya churam sa chuan an hnena chuan nilo ve ke chuan chu aya thil dang lam deu jok chu in hnena hian ka zo don chewani zo na chu tia a soi mek lai chuan elai chuan a thil soi lai chu lo pot chatin si hal lukhum khum mu anui za thlak hle mai ti in alo ni bok boka jeini ve thung chuan ole te reng mai eng zo na nge min zo tur chu han soi wat wat te ti in alo choi ve thunga chu chi hal chu an bula chuan local na in an hnena chuan English fairy tale sa naupang thon thu pathum ka chan chin alan ve na te han choi te ule second so min nei in huna in chan ta e ti in a soi ta a jeini le elai chuan zo na chana tur chu mun takin an han ngai tu ngal wat wata second som chau huna an ne wang chuan an ru chu a man ho dun hle maya reilo te a chuan elai chuan zo na chana pakhat chu ngai tua chuakin chu sial fing tak mai chan chen ani ti in
si hal hne na chuan a soi ta a si hal chuan ole mei chi fing tak ini hi chuan a chana tur dang pahnih chu han ngai tua le ngal wat wat te u in hunaral zelania alo ti a elai chuan jeini chu a chana tur chu ngai tua chuak ve wat wat turin alo nor ve sek seka jeini chuan thon thu pakhat chu ngai tua chuak ve le in si hal pol chan chin ani ti in zona chu a chang ve le ta a elai chuan adang le pu han ngai tua le te chen alo ti le wata an unau chuan ril rumpan mo em in an chan na pathum na tur chu an han ngai tua le ta wat wata chuta chuan van nei thlang tak mai in an chan na pathum na tur chu ngai tua chuak le in si hal ne na chuan chan na pathum na chu lal fa pa te le an ram sa te ti ani e ti in an soi ta a si hal chuan ole a tha e ka zo na te hi in chan dik thei ka lo ring mi a hle nim chutia ka zo na te in chan dik ta ka chuan helai huna hian ke hi milar ka ni angin ka ming sain te in du em ti in alo zo ta jeini chuan ai chu chu angai love kan kal le zel na turatan kong ming ko mo jok ro ti in alo changa si hal chuan ole ka shilang che u lui pakhat in paltlang nuwa chuan in kal du na mun chu in thleng to du na ni ma che chulai hmuna chuan thing hlom tak tak mai te an lo om do na an ni chu pumpel dan sham in ngai thwa do na ni a ati a chutia a soi zon huwa chuan ani po chu ram noya chuan abo zui ve le ta ni ti chuan elai le jeini te chu an chin kong chu zo chun zom le zel turin malam pan chuan an kal le ta a an ma chuan an ton to ti aya chawna hau tak jok chuan alo muak ring ani ti reng reng an la shelawa si halina an kalna tur kong a ko mu chu zo zelin hun engemaw chen nuwa chuan lui chu an kan ta a chumi nuwa chuan ram hnuai magdang dai zet mai hi thlengin chulai hmuna chuan thingkung lian em mai hian alo en run maya eng tin nge karam chunga in lo lungam juk alo ti khur khur maya jeini le elai chu lau thong taka in enin hei nge hi ni dun hi thingkung hlawm tak ti an soi chu an ti a chu thingkung chu lo tong chuak le in ke hi in thil zone rang ka chak bu fang veng tu chu kani hi mi fing le hwai sen ngil nei tak chaw lo chuan rang ka chak bu fang chu helai hmuna chang hian an la thei don lawani in la du ni chuan chung thil zong zong chu nei tu in ni a in hlo chhuak nge anga yang alo ti a elai chuan ole chung thil pathum chu ke mani a hian a om ve kalom mi fing le ngil nei tak le I a pathum na kha enge ni kha o ka shele chi wai sen ani take awai chuan ke mani a hian a om ve kani enge min en chin na tur chu veng him tu ro pui ti in chu thingkung hla om zet mai hne na chuan a soi ta a jeini po chuan chu ba ka eng tin nge nang hi rang ka chak bu fang veng him tu chu in nge ni ti kan sha theyang ti in alo zot ve poka chu thingkung chuan an hne na chuan in la shemai do na lom ka zo na zo tur cheu thu khir tak tak mai te in chang dik ve ka ni chuan in du angin rang ka chak bu fang chu in nei theyanga ani rawi ro chuan kudruwa kin helai hmuna chang hian in red le angai do na ni tia soin thu khir tak tak chu a han zo tan ta a jeini le elai chuan an chang dik lawang ti hlau em in a zo na te chu an han ngai tua wang wanga ti chuan zo na chu an chang dik ta zela thu khir tak tak mai pathum a zo ti an chan dik ve ka wang chuan thingkung chuan mak a ti hle maya nang ni hi mi fing le hwai sen mingil nei tak mai chu in ni nge ni hi ole tuna chuan
zo na khir tak tak mai te in chan dik ta ka wangin rang ka chak bu fang chu in nei thei tu ang ti in an ne na chuan a choi ta a ti chuan a kung chu ti ongin a chunga rang ka chak bu fang chu a ron tilang ta a chu elai le che ni ne na chuan a pe a elai chuan hlim taka lo la in ke ni hi mi fing le hwa sen ngil nei tak chu kan ni ti in a ma chang reng in ka soi to kha chuan ilanda na la viau ma la I thu tiam te I hlena wangin kan lom hle mai alo ti a chu thingkung chuan ole ni e in soi di ka lom ke ang thingkung ne lom lo le la zet mai pho hi nang ni hian lom takin min siam the ni hi miro pui tak mai in ni e bu hop unau te u tluang takin in lama chuan le ta ula in du thu sam ange chuan in magic bell chuan bu hop te pe chuak le nge cheu ro che ti in du sakna alo hlan ve ta a ti chuan elai le je ni te chu rang ka chak bu fang chu keng chung chuan in lampanin hlim takin an hong ta a an in an thlen nuwa chuan an magic bell chu la chuak le in ko thlera chuan angkal chua pui le ta a dokana chuan uluk takin an handa le te a mi pui ho te po chu lo pung khomin engthil nge thleng don ti chu hria tha an lo chak to hle a ti chuan ngak hlel le lau thong rudeu tak chung si chuan magic bella chuan rang ka chak bu fang chu an han thlak ta a chu ta chuan le thilmak tak mai chu lo thleng le in an rang ka chak bel chu a ma ai jok ma a thil ti thei jokin alo om ta a tuna phe chuan bu hop chau po ni to lovin e tur chi sang sang tui tak mai te chu asiam chuak treu thei to ni magic bell chuan thil ti the na ro pui le na sa jok ne yin tuna chuan na alo thok le thei ta ni ti an han mo chuan chu khwami mi pui zong te chu lomin an au dar maya chumi a thlen theina turata na anin pek na wang chuan jeini le elai chu na sa takin an joy moi tabokani ti chuan jeini le elai te unau chuan an khwami ti ne na chuan an magic belina achiam chua e tur tui nai chitin reng te chu sem chuak vele jelin mi zong te ngai nat an lo hlo ta zela midang te ne na pe chuak theile mi ta na thil tha ti theya anoma wang chuan an mani po chuan nuaman ti in an nun chu a hlim em a ti chuan an dam chung zungin lim tak le thlamuang takin an om ta ni ole ka thon thu soi lo nga thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e hun rem chang pasabera giveaway te ron bua chai ve katumanga ati dan te kalathiam chi alawa chu wangin mi ne na changteng kalau injir venga intan lo bua chai nge katum do na nia tuna chuan pathian thui ilongai thlaliang u sam number somnga pangana chang somni pani na thu te hi kan chiarange irit phur chu lalpa chunga ngatla ti chuan anina ti chakang che mi fel chu engtika ma ti ngin a phal lawang kan lungai na te har satna kan to te kan mang an na zong te hi iswa ne na thlenjel thinela ama a kanin nga thlata an ne na kan hluk pho chuan ani chuan min hoisan ngai reng don lawani iswa ne tu ni le iswa bel thlat tu ni hi a hlok thlak em maya chap zoi chung pu a chung rila hlimna thuruk lungai na le mang an nakara po thlamwa na le chung rila lung oina min pe thin tu ani a iswa nung zui thlat tu te iswa bel thlat tu te hi anin chir ngai mi a lawani